hausak le lar chak wangin michen khat chuan phal takin an thlarau Setana hnenah an hral thina chen khat la in Setana buman no tum thul chungmi te chanchin chu isha du chuan video top thleng ian don nia amasa in zopo channel la subscribe lauten khonga yin mino subscribe ve ula notification bell kampitin ola khan ida don nia Robert Johnson thimlal hnenah thlarau hral tu zinga lar tak pakhat chu Robert Johnson hi ani Setana nen hian inrem na mumal tak an nei ani nge yang kumno pangtian hi in khawvela blues guitarist thiamber Paul ani pahyala nima sila kumsom ni pasari mi chau ni in aboralani Robert Johnson hi blues guitarist singer le songwriter ani a mun changchanga jin kwalin arem chan na mun apyanga ko thlera le bathara te a perform chinani an suidan chuan Johnson hi Setana nen inrem na an siam ma chuan guitar thiam lo hle a music a play che hian a thiam lo ema wangin zote an tre chel chula mi puin thil omrem changa piangin an vom sup zelan tiani kumsang khat zakwa somthum khan US a khopakhat Robinsonville Mississippi a blues guitarist thiam tak Sunhouse le Willie Brown te chuan club pakhat mi enge mozat ma a an music an play a tangwal kumsom pakomi Johnson chuan musicians te instrument lak sakin a music a play veta a mi pui chuan thiam lo an ti hle a tu emo khan khapa thil per lai kha lak sakte u minti a zodon ti in an phun supani he club nei tu te hian Johnson chu pon lama an the chhuak ta a ti chuan kum kha chung vel akal bo wangwanga kongpeng thwam crossroad danglam taka akala alo kir le chuan guitar thiam mangkhe guitar lalpa ti a ko tla khial alo ni ta ni mitam takrin dana chuan he kongpeng thwam danglam taka hian Setana hnenah a thlarau avashal ni in an ringa hei wang hian le guitar a thiam ema wangin alar pha ta hle ani he kongpeng thwam hi Clarksdale Mississippi a Highway 61 le Highway 49 in tona ani a blues guitar pathum mangin cheimoy ani a khwaljin ten thla an lana sa thin hle ani Giuseppe Tartini hi Italian composer le violinist ani a alar ma chuan violinist satlia midang aya thiam bik chuang lawani a ama po a indu khop lo hle thina thiam tok lo a in ti thin hle ni in an soi zan khachu amu hil chuan mumang mak tak mai neya amu manga chuan Setana aron in lana ani nen chuan in remna an siama Tartini chuan a thlarau chu Setana hnenah shalin Setana chuan music moi tak apeve thungani Setana chuan music zirtir turin Tartini chu atia Tartini chuan kumtam tak chunga alo zir to le thiamnal tak mai chu a play khumta a play zo chuan a violin chu Setana hnenah chuan pe in play ve turin atia Setana chuan in ring tok takin violin chu ala a music moi tak mai chakle ro rum mel tak mahse zaidam mel tak le lairil fan right thei a play khumta ani hemi chungchang hi Tartini soi angin Jerome Laland chuan ti hiana ziak chhuakani zan khachu kamumanga Setana nen inrem siamin ka thlarau ka lo shala thil engkim ka du danin a thleng vekani ka chia lo thar chuan ka du zong le chak zong engkim min pe vek chung zinga thil pakhat chu a thiamem ti hriat nan ka violin ka pe a sonata moi em mai ka hriat chuan makti takin ka ang huaw mai ani khatianga moi le thiamna sang tak manga play kha ka du thu samrama po kalangai twa chhuak phangai lo ka mul thi ading ura ka thlok dela ka tho a cham don ta hiala ka harta ani ti in a soi a chan har vele chuan khuma a violin chu ala a Setana music play ang chu a play veta a azyak chhuak ngal zel boka alar pui tak devil trill sonata asiam chhuak ta ani he music hi anal boka alar hle a tin a har hle boka wangin miten Tartini hian kuchung chang paru anayani an ring hialani mahse Tartini chuan he music hi ka kuchhuak zinga chuan a thaber ni mahse ka music shot nen kha chuan in thlau takani a ane po a ek phalo ti in asoyani YouTube a hian devil trill sonata ti in zongla ana le na lo chu nangman ngai thave chinla ngai dan isiam don nia Christian Bale kan tun lai khawvela mi palem chan thiam zinga chabir Paul hi Setana nen soizom ani ve tlat mai The Dark Knight a Batman lema a chan wangle American Hustle wangin mi shat a hlo zwal hle a
Vice movie a US Vice President Louis Dick Cheney lema atsanga hero la chana wang hian kumsang ni sompakwa Golden Globe Award ta Best Actor loman adon pha hialani he award adona wanga stage a lom tu asuina a hian Setana hnena lom tu asuyani kalome Setan thank you Setan ti ina tong chwaka Setana nen in zomna alo nei nge ni mela alo tlin na chanpo Setana wanga angai ni melani hetiang borwaki Setana kaushan Charge of Satan tichuan anlo shati nan lom hle a Setana fakro u ti in anlo aw chwak ve ngalani Johann Faust hi kumzabi sompanga na vela German dam doi thiam professor le magician mai baka anu hun laya pa finger pola ni chen mahse chu aladu tok lo khawvela mi finger ni adu ani black magic thiam ani awangin Wittenberg khobula ngochunga ramhoi pakhat Mephistopheles akau chwaka Setana nen in rem siam na an siama thlarau a shalta ani anin rem siam dan chu Setana hian Faust du thu sam zong nuam sataka khosak rangkachak nulale mete za hlo ni na apevekanga mahse kumsop ni pali nu a Faust thlarau anei sak ve thung don ani he in rem siam na hi Faust chuan athisen pangin asign na khawvela chen ta ani anin rem siam na angin athil tina apianga atwang hle a lalle thunei tu shang za kai ni a nun nuam satakina khosa a khawvela chen hamani mahse kumsom paruk aliam nu chuan athil tia a in chhetana an in rem na achanga in nu do le maya du a ni mahsela ramhuai chuan anor luya Helen of Troy ko chwa sakin fapa Justus an nei nge ani kumsom ni pali aral chuan anin rem siam na angin ramhuai chu atharau lak sak turin aron kala zana Faust athi tur thu aron shila zanria nu nung an kil zo a Faust chuan a chantikal sanin athi hun ngak turin apin dan lam apanta ani zanlaya lo ni chuan pin changin thombeng cheng tak lo ri chhuaka zingkara an han en fia chuan banga le chhuata te chuan thisem le thluak alo dar noi maya Faust mit mu chhuat laya chuan a let ren boka arwang erawh twal zola a thungani thitura ama pindan lam apan don hian Faust chuan a chan te chu until ti swala in chhir tur le nung chang thataka nung turin a cha hlomani mi chen kha chuan Faust ui po hi ramhuai ni an ringa mi mulo lain mishinga be china adu huna mishinga a in ti changle chheni in an ringa ni Niccolo Paganini hi Italian violinist guitarist le composer ani a ahun laya violin thiam bir polani a modern violin technique lo chhuanan alung thupoi mo pakhat ani boka composer tam takte inzirna le ngai san ron ani bok Genoa Italia apianga mahse nice France aboral thungani an soidan chuan Paganini shing tunul afapa hi violinist thiam le larber ni turin adu ema wangin apian hlima Setana nen in rem na an siama atharau ashal sak antiani ti chuan Paganini hian naupangte ne changin violin tum azir chana athiam chakhle a kum naupang tak ne chungin alar ngal derani mipui ma a chazok le chakzoka a in lan theinan a in thoi chinan ti a black magic mangin a violin a tharawa da luta rimoi le na zok alaurik chwa the pha chen anti hialani ama shimshim hi pasang chathler thlor mahse cherve tak mai ni a abiang a khwardu ka kut zung chang sei takanaya avuna dang em bokani mei angmaya melna mitmu anaya a moye pan hlebok mipui ma a in lan tam zoka thomna dum vek a in bel china alan dan shimshim po hi thimlal nen in zomna nei om tak ani rengani a violin hi mipui ten devil's instrument ti in ansui saka a concert na veina a phechuan mipui chan vedonin Paganini chu ramhuain aron chan pui angin an mu hialani heta tang hian a perform na apianga ama ang tak an mutafawa achangin mipui zinga achuvi a changin Paganini bulvela alawkal kwal chinani Paganini hian second khatlek chungin not som patni laya pet a play man china mishing pa ngai ti theilo tura ngai ati thei tlat chin Paganini hi ashisel lo vele a natna ben von anei boka athi dona hian puithia min tong trai sakna nung nei sak tu mahse alo narani Saint Theophilus the Penitent emo Theophilus of Adana Saint Theophilus hi tuna Turkey nita a hian Catholic kaushana archdeacon ni china kaushana ni na sang zok bishop ni turin ti ani a mahse mi ngai tlom takani awangin midang tan bishop ni na chu akyan ta zokani
mahse bishop thar chuan Theophilus achunga lom hnekin archdeacon ani na achang chuan abanta zoka chu chuan Theophilus a riru atina hle a Setana inrem siam na neyen Iswa Krista le Virgin Mary atnolta ani hemi nulo ka hian apma a alo nolto bishopa da chauli ani a mahse huna kal zela a lau thong ta tol tola a inchir ta ema chong ngeyin ni somli le zan somli pathian hnena ngaidam dilin tong chai ta a ni somli tua chuan a hnena Virgin Mary ron in larin pathian ma adilna a thlen sak tur thu aron shilani ni som thum dang cho ange chun zum li a Virgin Mary bok ron in lar le in ngaidam ani thu aron shilani chumi nu ni thuma zing a chan har chuan athisen manga Setana anin rem siam na lekha chu a oma alo bet tlata bekina kalin mi zong shata aswal chu apuang ta a anin rem siam na lekha po chu halral ve ngalani Jonathan Moulton he thon thu hi Setana hnena thlarau shal zinga chuan adang lamber polani ngeyang Jonathan Moulton hi kumsang khat zasari somni paruk khan apianga mi hausa chung kwa an ningai lo atira chuan bom siam tu mystery ani china mahse anu a sipaya zoma indona lian tham pathuma atelani kumsang khat zasari somlip kwa a nupui ne yen fa som pakhat lion neya Hampton Virginia a in Bengbelin reilo te chungin mi hausa tak aron ni tamaya hetianga a hausak thut wang hian an chenom khoweng te chuan Setana nen anin rem siamani an ringani an suidan chuan Setana in rem siamin ani chuan phekhok bud khatlat rangkachak peka intiama mahse Moulton hi alo fing phakar khopa abut mong chu alo ver kwa ka wangin rangkachakin a khat thei ta reng lawani Setana chuan bumani ti a in sha chuan a thin rim hle a phubalak nan a chen na in a halral sakani kumsom ruk pakhat mi ni in aboral chuan akwang chunga changin arwang abawa ruang aya rangkachak poisa hlirin alo khata Setana chin chiana silpo atelani rangkachak khat kwang hi chenom khoweng te chuan an phumbo ta a arwang hi muzo ani talwa athana po chin chiana asiam lawani kan soibak midang tamtak soitur an la uma mahse du tok le phot mayang o ingai dan te comment lama lo soibe shimla i chan din an shan ve theina turin he video hi i share ve don ya